ole ama sain ka thon tu chiar longai thatu te chibai leve kule man la hian ram noi magdang dai tak maya hian thalal nu hi achenga chum khat chu ram hnuaya ade kwal vel mai lai hian englal ramaro rel tulal nen chuan in tongin an pani chuan an voi khat in huna tang chuan anin mangai ta ngala ti chuan an pani chuan in nein fanu mel thatak tak pani hi an nei ta a an fanu de chu phir ni in aijin le sara e ti in an ming an phua saka an fanu pani te wang chuan lal le lal nu chu an hlim em a ma se an hlim na chuan rei adai lo kher mai chu an chen na ram noi magdang dai tak chunga an lalina chuan chimbuk tharau swalin athunun chu lokalin lal nu chu aron be ta thut maya lal le an doi thiam ro pui tak mai chuan an thei top chhoin chu chimbuk chu lo dan tum ma sela lal fanu ai ri ni chau chu an chan chuak mana chu chimbuk swal tak mai chuan lal nu chu ati hlum mai ba ka lal fanu sarai chu lal ina tang chuan ashwai bo ta ani chu tia thok le khata anu pui le afanu no sen te achan tak thu ta wang chuan lal chu aril ru ana em a afanu ai ri ni chunga po chuan thil thalo a thleng ve mayang ti a hlo em awangin ami chik zong zong mang chuan an chen na lal en chu tuma an ron lu thei to lo na turin en na bangin a hung tatlat mai ani hun chu local zelin ai ri ni po chu lalin dua takle mangai taka a in kol na hnuaya chuan a lo thang lian ve zela lal fanu ai ri ni chu angil nein mi khongai na nga tak mai ani a amai ro chu lal fanu nei chun ani wang chuan lal mai ba ka mitin te du sakle dua dron a hlo em a chu chuan lal fanu chu ati pang changin adu anga piang chu ati zel mai thina midang te ta na pu har satna atlen ve fo thina ni lal fanu ai ri ni chuan en na bang pon lama ram noi magdang lam taka chuan thil magdang dai tak tak te a rin na anei thina ma si apa le doi thiam ro pui tak mai chuan chulai ram hnuai chu mun hlom tak ni a an soi thina wangin chulai hmuna kal chin tumna chu ane ngam ngai reng lawa achunga chuan thil thalo a thleng mayang ti a hlawa wangin en na bang hnai taka po chuan akal ngam ngai lawani ma se chum khat chu mire theite hne na ei tur asem lain mi pakhatin ei tur pahni lo la ru a mun biru taka akal pui lai hi amuta a ama chu mi hoi hom le mi khongai na nga tak mai ani awangin chu pa in ei tur lak rup na chuan chan thatak ane nge a ringa chu pa chu azui ru ve ta a en na bang omna awatlen chuan chu pa chuan ai tur ken te chu bang onga tangin kulpon lama mi me che pakhat chu alo pelai hi awa muta ani lal fanu ai ri ni chuan kulpon lama om me chen hena chuan nang hi tu nge ni engtin nge en na bang hi ilo ti chiat ngam zo chuan engtin nge helai hmona mi te hi itana ei tur lak sak tur che in ilo thlem thluk the jok ati a chu me chia chu man tuma a han pan hnai vele chuan ama nen chuan an mel chu ain ang hle ni ti a hre chuak ta a chu an pani chuan mak an ti dun em a enga tinge kan mel hi ain an em a ti in an soi rual thota makti tak chunga an kut chu an hanin von vele chuan bang chu na se takalo ngingin thildum tak mai hian anom na chu aron khu tamup maya ai ri ni le kulpon lama me chia chu mang ang takin an che ta chel chul maya lan le la chung ko doi thiam chuan an au thom chu lo hria in anom na mun chu an ron pan thuaya lalin thil thleng mek chu a han mu chuan amanga angta em maya ai rin eng thil nge helai hmuna hian lo thleng ta hi en na banga chang khan arang the ang berin kalchun ngal wa ro ti in ai rin ni chu a au tuara apa au thom a han hria chuan ai rin ni chu na sa takin a chi ai ta a ti pal thil thu in bang le lama me chekut a chel mek chu a thla pal ta a chu vele chuan bang chu alo chim tarum rum maya
Irene ni chu bang chim chuan arun dil man lek to tia chuan apa chuan arun chan man ta hlawa ma se apa jok chuan liam na tak atwar pha ta ni ama wanga apa in liam na tak atur ta ka wang chuan Irene ni chuan poyati in ain thiam lo em a apa ne na chuan ngai dam dilin alo tha chua le wa the na na a thei to pa chua tur thu asoya Irene in man mo taka lal apin dan lampana akal pui mek lai chuan doi thiam khan ngoi rengin Irene in a me che mu jam hnuai lampana akal yam tur chu alo clear zui renga hei hi a zia chu lal fanu pakhat jok po kha alo ladam reng ti na ni hi pathian hian mi tha te chu a tan pui zel thin ani ti in ama chuan a tong sap sapa chumi nu chuan lal pin dan lama chuan akal ve ta a lal din hun chu a thawak lawani ti a sha chuan doi thiam chuan a thil mu chua chu Irene chu soipui atum ta a Irene chu ko shangin anhena chuan Irene lungai lutuk du su nichin maya me chia I mu ta kha nangma u naw nu nge ani e jam noi magdang dai tak chunga du thu sam the na pangpar izon mu the na turin ani hian a chan pui the don che ni chu du thu sam the na pangpar chuan ipa alo dam thatle the na tur mai ba ka hele ya thil idu apiang te chu ape the zel don che ni chu chimbokin inu le pa phatsana sarai aruk bo tak chan po ani a vanei thak takin pathian in sarai chu lo veng hi min ipa alo dam chwale the nan hun cha kan nei the pha don ta ni hi ti in Irene ne na chuan asuita ani lal fanu Irene chuan ma se engtin nge kele sarai chuan du thu sam the na pangpar chu kan zon hu the ta kang alo ti a doi thiam chuan in una wa in omtun huna chuan in ta tuwa thil ti the na kha alo nunganga chu thil chuan du thu sam the na pangpar omna mun lampan chuan ashwai don chewalum ti in Irene chu ashil le ta a Irene chuan ole kashi thiami min chan puya wang hian kalum ta ka sit ani tuna chuan ka unaw nu chu ka jong hu anga kapa alo that chua le the na turin ka thei to ka chwa don ani ti in asoi ve ta a chumin nuwa chuan doi thiam chuan en na bangkal tang tur chuan Irene chu a chan pui ta a kulpon lama a han chwa ve le chuan thildum tak mai hian Irene chu alo zui ve ngala chu an pani chuan an reng lavani Irene churam hnuai chu avahlen chuan alo niel lovin a ming putchan ange chuan alo makdang dai em maya Jaipo alakal ma chuan jam sa hlom tak te chuan ron hwal velin thomri magdang dai tak te chu a she zui ta boka jam sa pakhatin ron be tuma aron pan nei vele chuan Irene chuan in ngai tua boy lovin alain magic mang chuan churam sa chu alo be zui ve ngala ma se chuan churam sa chu atithin urzual sawa ama chu lo in ve nana churam sa chu be zui zel atum lai tak chuan a unaw nu sarai chu ama chuan ron juang chuakin alain magic chu alo danga sarai chuan chungram sa te chu be zui zel to lo turin Irene chu angena Irene chuan engwangin mu hengram sa te hian min be antum mi awa chu wangin an laka hian kalau in ven ve anga yelum alo ti a sarai chuan ani na taka chuan hengram sa te hian lo ti na che antum tak hleinem ma se nang chuan eng ma she chiang ma salovin anni ho hi iron hliam ngal mai chu ni hi alo ti vele a chu tianga sara in a han soita ka chuan Irene chuan an hnung lamaram sa te chu a han ena eng ma ngai tua chiang lovin anni ho chu alo hliam man reng mai ani ti chu a sheta a in thiam lo ta hle maya sarai chuan alo soi zom le a chu ba ka anni ho hi ram sangil nei tak anni in en nala ram din ani khan he ram hnuaya hian nu che in anom ta ni chu wangin khongai takin tinalo sha mangche ati a Irene chuan
pui ka ti hle mai khatianga ramsa te ka han be ngal mai na chan kha chu he ram hnuaya hian ram sa hla om le kol tak tak te an cheng ni a kalo hriat wang ani chu ba ka nangma hi zon hu thuai che ka du awangin ka man hu em bokatin ni ram sa te chunga ka thil ti wang khan min ngai dam sham don nia ati a chumin hnuwa chuan Irene chuan an nu le pa te chan chin le ama po chu no sen ani la ya chimbukin aru bo tak dan te chu sarai chu a shil ta a ma se sarai chuan a u naw nu Irene thu soi chu alo oi reng reng lo maya Irene ne na chuan heng ram sa te hi la om hmel via vin lang ma se la an zai damin an ngil nei em a kabula hian hlim takin an chenga tuma hian min tinat po an tum ngai reng reng lovani chuan chimbukin helai hmuna min hruai bo na chan po hi lal ina thil thalo om laka changa min hum hi ma adu wang chawani helai hmuna om te hi chu kanin hmangai tlangin kan hlim ve em thina sin ti in asoita a sarai ne na changa athuria chu Irene chuan mak ati hle maya ithu min shil le lal ina doi thiamin min shil dan chu ai nang lo hle mai ithu sei chang chuan engemo in ria thiam lo palna a thleng ani nge yang engpo chu ni sela du thu sam the na pangpar chu zong mu photila ti chuan ka pa chu alo dam tha thuna en na bang chu ati chemai do na lum chu ti huna chuan helai hmuna om zong zong te hi kan lal rama chuan lo let le in kan zawa in hlim takin kan om ho don nia ati a chu tiang Irene a han soita ka chuan sarai chu na satakin ai ngai thwa ta wang wanga ole a tha e Irene hi ka tran pui ani chuan helai hmuna cheng ram sa ti tan hian thil tha zo ka thlen sak the mai theya sin chu wangin he hun rem chang ka nei hi ka bo pel turani lawang ti en angai tu a ti chuan Irene ne na chuan adu anga ti chu arem ti thu a shilta a an pahnia an kut an hanin von vele chuan an taksa tang chuan magic chak tak mai hi arun chhuaka chu chuan an tan kong arun siam saka chu magic thil eng chu zuin Irene le sarai chu an kal dun ta ani hun engemaw chen an kal hnu chuan puk pakhat hi an va thlenga chu puka chuan luna tur kongka reng reng hi alo lawa sarai chuan Irene ne na chuan en mate he banga thlale ni le mom hi kan kutami nen hian ai nang hle mai ati a Irene chuan ni e isoi dikani he thil hi he puk chunga kan lu thei dan tur po ani mai the sin alo ti ve boka ti chuan chu banga chuan an pahni chuan an kut chu an handa a chu vele chuan an din na le chu lo hing dur durin puk chu aronin hongta a achunga chuan Irene le sarai chu an luta ani chu puk chunga chuan pangpar moi tak tak mai hi an lo parvul chuk maya alaya chuan milim lian em makdang dai tak mai hi alo ding zuwa mai boka chu milim chuan an hne na chuan heti hian alo soya he pangpar huana hian kalo lo ma cheu ke hi helai huan veng tu angel kani a in pani hian thlale nilal fanu in ni ngei ka ringa ni chuan helai hmuna in local chan chu du thu sam the na pangpar in ron zonga ni tiru ka soi dikem alo ti a Irene chuan ni e isha dikani helai hmuna kan local chan chu kapa alo dam than le the na tur le en nalal ram le ram hnuai makdang dai tak te kara in sha thiam lo na om hi chin fel alo ni the nan du thu sam the na pangpar zong turin kan local ani khongain min tran pui theangem ti in milim te na chuan asoita a milim chuan chu ol samte ani chu pangpar in zon mek chu helai hmuna pangpar moi ber hi ani a ma se chu pangpar chu nangma ni nge yin in zon mu angai don ani ma se chu pangpar dik tak chu zong mulawa adik lo jok in thlang palani chuan ipa chuan athi pha don ani chu ba ka
in thil zon tura tan chuan hun tiam a om dona hun tiam chung chuan in zong mu thei lawani chuan du thu cham theina pangpar zon mu theina hun tha chu in nei le to ngai don lawani ti in a soita a milim thu soi an ria chuan arjin ni le sarai chuan pangpar dik tak chu zon mu nge tumin an thei top an chua dun ta a ma se an zong mu thei ta reng lo maya arjin ni chuan hun tiam vong tu dar thlang sana chu a han en chawa hun tiam hun chung chu a top trep to ni ti a mu chuan alunga yin a be dong em a poi kawan ti tak em khati hun lai khan lo film khur dewilang chuan kapa in hetiang dan na hi atur angai lo turania ti in lungai takin a soita a sarai chuan alo nema be dong mai te chu ajin kapa po in hetianga ril runa takai om hi adumi alawang khati hun lai po khan inat adu lawa wangin nangma veng him tur che in ama arunin hlan top mai ani kha chu ba ka ama chan chua tuma ibe na sajia hi lo ria selang chuan kapa chuan a chuang ngot che in ka ringani ti in a soita a ai ni chuan sara kapa nen hian in ril ruput mang ain ang hle mai in thil phalin midang te in ngai tu em a chal pangpar moi tak ang mai hian in ril ru hi a moi tak zetani chu khovela thil moi ber ani hi lang hei hi adik ani khovela pangpar moi ber chu mi te thin lunga hian a omani ti in a soita a ti chuan an pani chuan lung milim om velama lung pangpar om chu nui sang chung hian an han ena chu pangpar chu du thu cham theina pangpar an pangpar zun nge chu alo ni reng mai ani lung milim om atanga du thu cham theina pangpar an lak no chuan ai ni le sarai chu an hlim dun ta em a lung milim chuan an hena chuan du thu cham theina pangpar in thlan dik ta ka wangin kalompui hle mai cheu lal fanu te u in pani hian thil tangkai takatan chau in man nge ka be se ani aron ti a ma se chutia hlim taka an lo omlai chuan thok le khata an bula me khu dum tak mai chu lal ina doi thiama khan lo changin an mani chu aron be ta thut maya ai ni le sarai chu an lo injin man lawa wangin du thu cham theina pangpar po chu aron lak sakta dai maya ni du thu cham theina pangpar ane ta ka wang chuan do thiam chu a hlimin a in ti thei hle maya atopa chuan du thu cham theina pangpar chu ka kuta nge a om ta ni hi ati a doi thiam nu chuan du thu cham theina pangpar omna chu hriat adwa wangin lal fanu pani te an lo pian vele tang khan an magic man tang kai dan tur chu alo ngai to reng hi alo ni a ma se chimbukin ron ti buayin athil tum chu a hlo cham pha ta ni chu tiang chu thilom dan chu alo ni reng maya du thu cham theina pangpar ane ta ka wang chuan doi thiam chu a hlimin alung oi em a tuna chuan en nalal ram le ram hnuai makdang dai tak te hi kathun hnuaya an omin ke hi an pathian angamin biain kama a an kon zel to don ani chu hun chu alo thleng thwai do ne ti in ti thei takin asoya ma se ai rene chuan en nalal ram le ram hnuai makdang dai tak ten doi thiam wanga an twar tur chu du lovin a thei to pin doi thiam no chu a beilet ve ta a ma se doi thiam nu power chak tak chu a hne thei talawa chu ti chung po chuan ai ni chu ala be dong du chuang lawa ole a tha e sarai nen hian kan tang rualanga nang hi kan dau dun zel don che ni kan lal ram en nalal ram le ram hnuai makdang dai taka hian rem na le muan na alo om theina turin kan thei to kan chua zelang ma se ke ni hian chu thil chu kan ti thei talawani po in mi tu emo ron ti thei tu an la om nge yin ka jing tlatani ati a doi thiam no chuan ole a tha lom be se na chu han nei zel phot mai ta che tu na tang chuan mi tu po in min za a ka thu hnuaya an kun vek theina turin
thil ti the na ro pui chung chuang tak tu ma ne rual lo chu nei ka du ni ti in pangpar chu ke ngin du thu a han sama chu thu chu a soi zo rual rualin thil eng tak mai hian ama chu ron hwal velin du thu sam the na pangpara chuan a chang ta dai maya a chan chu ama chu mi swal tak mai ania wang le a thil tum chu thil thalo tak ania wangin du thu sam the na pangpar chuan a du thu sam chu ati hlotlin saklo mai ba ka ama po chu anwai bo ta ani chumi nu maya chuan doi thiam nu in adak magic manga alo ti nat mana wangin sarai chu ni ko shilovin aom zui ve ta ngala aji ni chu alungai ta ema engtin nge mo ka ti ta kang le du thu sam the na pangpar hi nei to ma ila du thu sam pakhat chau ka nei the sia engtin nge ka pa le ka u naw nu sarai hi ajwalin ka chan him ve ve the ta kang le the ni selang chuan an pahnia an nun na ve ve hi ka chan chua the na tur chuan ka nun na hial po chan ka huam sin ti in lungai takin atong chua ka chutianga asoi zo rual rual chuan thil eng tak mai hian an u naw chuan aron hwal vela thok le khata sarai le an lal jamalal ina mek apa po chu an lo dam ta ngala chu thil chu an u naw chuan makan ti in an hlim dun ema chuti lai chuan milim kha alo tong chua ka kalom pui hle mai cheu lal fanu ai rin iril ru that na le in pek na ro pui tak mai hian pathian ril ru an ne ema chu wangin in chung ko a hlim takai nom ho the na turin ipa le ilai zon nu nun na chu aron pelet le ta che ni ti in aron soita a lal fanu ai rin le lal fanu sarai chuan chu milim angel chu lom thu shilin an lal ram lampan chuan hlim takin an ho dun ta a an pa chuan hlim takin alo hmuwa ka ti chuan thilom zia zong zong chu an pa hne na an shil nu chuan en na lal ram le ram hnuai makdang dai ta kara in shia thiam lo na ompo chu alo kyang ta a lal chuan en na bang po chu su tin zalen tak le hlim takin an cheng ho ta ani